Pasaltha VAWMHRANGA Chen Sarina Ziak tu vanlal ne KHiangte Tlailam boruak chun nuamin aha dam thak hle ni turani lo leng le sen ripar thok siaw siawa thlifim tuam vel tlang nuam rama te chuan sham thiam chitin sham te chuan thang nawi chuan oi emoti mai tur hi nia in thlasung takin usang kan kho chu tlang lam khin nuam te mai nia nula le tlangwal te tual le na ni veya phul nuam tak mai oma kho thira nuamin udong atenen kan kaldon em niang an ti chuan VAWMHRANGA tong main dong lian a chuan tiru I chuak ang u tina tho ngal thara noi chuan ka thianu kan som ve nge tin VAWMHRANGA le dong lian a chuan an lo nga ka kap thange ro chu lalin lama thu pui fun takin upa te nen an ti tia novile a thianu zuali po kal tong u ti le kal chun ruala zuali chuan phun sap sapin thang chu pa himo an tia thang nawi chuan o amel thai tiem tinan nui rala zuali chuan anulami viawange o film khurang che tina thian nu chuan zila chutiang mini karing lo novina lo ti lai chuan donglian chu lowin rolin ngoi teu kan main kalain phun sep sep moya ka le dai don nge ni a lo ti hluka thang nawi chuan chutiang lamani lo tin amit meng no zet mai chuan VAWMHRANGA chuan mela an meng tal ral mai zong VAWMHRANGA chuan khodang lo thirin soi nem ni aron ti huwa zuali le thang nawi nui zalutuk chuanin chum tai mai chuatlang hun chun thlenga khothira lo nuamin zo chum jing in signi puya hlia pang mai hian July vel chu mak tak mai hian ro mei chuan lo bo chi cheka an bul hnai thingkung hringdup le rampang par te chuan July vel chu an moi hne tak zetani chung tlangwal pahni le nula te chuan lungsen kholaman thlira chutia thlifi min thang nawi sam chol leng an chem siaw an siam tha an meng si sap mai te chu VAWMHRANGA chuan lo en karmaya a mui mai lim mel le mit film karmaya an de to hi chuan tuema lunglai ti vai tura chauhar siali anti hi ni ringot maila taka thang nawi chuan usang cherkai kho Pasaltha ten lo kala an cham rei shep mai le ngala pakhat la kha an khoro puina ma chuanin kan lalfa pa chuan ati deuh renga kan ko tlangwal ron leng te khan aruk tak chuan an ning ngotang thu tak zet chuan an tia VAWMHRANGA le donglian a chuin mel aralin arang tak chuan an in thup le ngala VAWMHRANGA chuan chu email than na zunan uai na ni mo an ti zau chuan thang nawi chuan chu tiang lamponi karing chialo kan lalfa pa nen hian in mail riat ro ani chuan a ngai nangotang che aron ti ringota an ti chuan chu nangpon thiam takin chu hun lo thleng tur chu I lo ngak ti nem ni VAWMHRANGA chuan nui du mi lovin an tia usang ani nom chu tiang ril ru ka pulo tina mail chu ngui talap mai a thian nu zuali chuan noi hi zong aril ru te a ming ang mai hi nia angai na zong te laga hi chuan apang chang riau zel moya aron ti zau taka chuan VAWMHRANGA po in thiam lo mela puwa taktakana novi kan fiam thu hluaya ka ti palo ti pa chuan an mel aralin anila chuan mit tu lo parol treu to moya heti lai hian Pasaltha kap thanga po lalina tangina chuaka khuwa chun thlir wangin an nui suk orwal chuan a kalta daya an khuwa zapuya ti thinang bokin naupang mi thafa le falo te chu khomin an thu bial lai mai ama ber chu laya thu ku ka thin langa chanchin le ril ora chanchin te chuan soya a hlau berang mai chuan an meng phok vela naupang pakhat phei chuan ke chu zana pona kadai kal ngam mi lowang aron ti tange ngea kap thanga chuan ti du su ke pok a hlau theili tuka kamong ek te min su khalang ti ka hlau ani o an ti le phei chu naupang ho nui za box si le hlau deuh box si chu kap thanga chuan mu nom ti zet thiana lo thlira thudanga te chuan pakain ai upa te thu oi hlut na tele nu le panei to lo te musit lo tur tele in kom ngei tlat tur te chuan an cha luama
จุติการะจวนถินหลังจันจินจวนสวยเละเจ้าทินบอกาเนาปังเขาจวนไงนมันติงังไม่งอยแรงจวนอันเอ็นชับไม่ภาษาถากาบทางเฮียนอวังไลปอยน์อันคนเอาปังบุละเฮตียงเฮียนทนทุสวยทีน่ะอามาปุยเราฮีอะไรเฮียนต้มกุกเจลไม่เสียเฮตีรัวเฮียนซาเลรัลไม่รอจวนตัวน่าอมดานเนนฮิจวนอินเปอร์ซันตะกันนี่วมช่างเตเลทั้งนวิเตโปอันเลนนัดลางจังจวนอันลินจุยทะเลดำดามาวมช่างเลดงเลียนเตจูลลินลำอันเทนจังอันละเตลูเวมิลาววางินลลินปันจวนอันเปงะทั้งนวิเทียนนูจวลิจวนนวิคติตักขานนิโมข้าภาษาถาไข่เลวไงเวน่ารำละมาทั้งชวนนียนุละตั้มตักเมลชะตักตักอันขัวปนมเงินกะริงะยินเฟียมนาตานไม่เฮียนทั้งอังเจติกะเหลาเลลเวมีปาฮิจูอันที่เส้นลุมน้ำมัชวนินทูหินเตียมจูเซลมายทินลุงชุงริลวันเริงนะอรินอมนะฮีเกนี่ไม่เชียดไอเฮียนอันในเต็มโจกาอามายรอจูช่างข้าจุเตียงจูเนียกตินานิลาวเนียก็ใส่ตุ่มโจกจูมังไงนาดลูกลูวางามิชิงก็สักมูมาเหลาเทเซียเลทินลุงอาเทเซียฮิสวยกันตุ่มไม่เนียตีนเฉียนนูจูฟิงตะกินันซีลาทั้งนวิโรจูอนุเตตังอาอินอริลรูจูเลียนวิวทุงาเชียนี่กะเลาติสวนนี่แหละกะตัวรังาช่างเราฮิจูตูดังมากะชุงริลนุนะเฮียนันเล็งเรานี่เราติเวทลัดไม่ติจวนจอยตูรินอันินเชนตาจันเรียบาร์หุ่นจวนทั้งนวิจวนอัเทียนนูสวยจูเชรานินวมช่างจูจีกเซตเทียนเอ็นชีนาอามีเซียเลอเจ็ดพุงจูอัทีร์อุลุกันนี่อันนี้ละจูตรงตำเลมเรามีนทัชุงจีเหล่านี้แน่นทั้งนวิจวนริงตุลไม่วมช่างมิดเมงเลอตรงตานะตั้งแรงอินมีริลุงเฮตักอันนี้จูริงาจันเรียนปาร์คำจวนลิมตักินันินกอมเฮาเลียจุดที่ลายจวนเลนรอนดิลตูเตอจูทั้งนวิจวนเจียงตักินเหล่าเชียงุยเดวร้อยไม่มาเซอรอนลุตากาจวนเบียกจากอมตักเละเมลหูนวมตะกะเหล่าดงซองอินอุวงเตจูอินคอลามินปันได้โตตูรากะเหล่างายาเองที่เสียงไงนิตาตีนชุดนัตูรเตเหล่ากอมัวมิงจุงนุงจวนกันหัวตูรค่ะกันนาวประคัดขัวสิกลัดมายาลำละตักกันละกันเหล่าบกะกันรอนเล็ดเลนี่เฮ้ยนวีอิเทียนเตจูค่อยลำมีไงอันตียาดงเลียนเลคาร์ฟุงจูเชียมเดาใช้เฮียนินเมลินจูจวนทุตัมตะกะสวยนี่ทั้งนวิจวนจะปุยข้อภาษาชาเตนนี่ฮีเหล่าตีมายาวมช่างไงรอจวนอาทินริมนันเชียร์ฟวงตีเหล่าวางินจุงภาษาชาเตจูเอ็นปอยนดูลาวาภาษาชาเลภาษาชาเตจงอันนุนจุงริลอันทิลตีตุมฮีเองหมดเจนอันอินเชียดสักเทวางินวมช่างอโปอาฟิมคูรานีเจอไก่ภาษาชาโรทับตักปันนีลำโพให้ดูลวินวมช่างจวนนวีกไว้เบลทิดลัดไม่เมลิงขามินันชวนโดนเอ็มนี่เฮ้ยอันโดนละจุเกเดวะอีสำใจขานันโจนหัลเตโออันตีจวนนวีปอจวนติเวไม่บอกาจุตาจงมิงจุงนุงมิจุคำเดวนิมานานวีกันลัลฟะปามังกุลจวนหูเวลจวนอาปาลีนี่ติงวตังอามาละจุเมลทวัวมายาอาใจดำเพียนเหลงฮัลนังปนิเนลงตังอันตียานวิจวนโอ้ยลัลฟะปาเตจงกันโจพารัวลันนิลเวบ้ากะเกยเพยจุนุละเลียนตักโปกันนิลวามินปัลเสทากเลวัดไม่หลงโมตีนเหล่านุยอารามิงจุงนุงจวนกันลัลฟะปาจวนจุดเตียงริรูปูเฮาลวังนิจานกมุมังอาเพยจวนกันลัลนุยเหล่านี้อันติเลเดอุงตาวมช่างจวนนุยลุยฮักินมีปัจจักนัทุรุกิจูอาโอทุมนั่นแหละอดาลหลายจงเตจีนิลวาขมวนนัทุเนมทุนหัวรตะกาฝาดานเฮียนจิรโจกันีนวีควรวาร์เซควยละมังทิ้งกันพูรังอันติเวเลงตามิงจุงนุงเตปันนิรุนโตกจูวัดลิงตักแกมข้าจะปุยข้อภาษาชาจูอันไหนตุจันนิลจังเดาโตแงนี่มินเตียลนานินจงไม่โจกเลยคาร์ฟุงจวนนรันติตังเงียมาเซอุปบัวเซเลกับทางานรนลุตากาจวน
VAWMHRANGA le dong lian chuan ngoyan chu taria reilo te atlang valo poron lut sapin ti danga chuan an pakaya mingchung nunga le kharvunga po an chuak lea nowi chuan tingain tho tak ur mai kan thu kal kim don talo hle mai a tinan uidera mingchung nunga chuan novi engpo ni se kan nawa kan ngai tu dewani mutui phon mai tin ko chualung do lam chun pana mingchung nunga chuan tika chuan abikimin kan fia to an ni pathum lek khazong ol sam takin kan da tha thei mayang an ti sup chuan nilove lompa khang ho kha lo ti hlum taila novi khan kaini pani ba ki rin tura nei lo chu wangin nowi thin lung min thiam ber tu tur kan lalfa pa kula hian han mu ve phot mai sela ani ki jong nulami tak mai nia thang nowi po hi atlom theilo ta ka senu fa ka choingam an ti sala an zingat lang wal pakhat chuan kan lalfa pa makkati deuh na chu khochak lama tanga ron ho nu hian mei chelaka hian zu na nga tel tlat maya karin phak bakin nulalaka hian atlana a mel du to hi chu a chuak meu lawani a hre chiang tu ka ni ve a lo tia chumi zan la chuan khuwa chun chua san le ta ni leng not aron khuang al ti chuan tlangwal ho po zolbuk laman pana VAWMHRANGA te po zolbuk an pan don ruwe chuan usang la chamri de ula thain ka sia cherkai Pasaltha te min mengkha dik mi lawani o thang nawi chuan an tia VAWMHRANGA chuan i puan bi phena isak ruang moina ba kan en ngai lo ti ka sia an lalfa pa po chutiang mi je pu tho chu ni karing mei chemhel than na thurung mu fia ma hawa pon lam lan dan i ta wanga lem chan na hian ngai sak na tin reng alan tir thiam ve thowa chutiang ang mihring chuan beidong mo khopania ma seri lu khau tak nei tuini tlat chung chu isak ruang moina i hum him zelang an tia thang nawi po chuan a hre thiam khop mai usang itan hian katuang kalo ti cha don nia keimin tong hi van nei kain ti te sin alo ti dai maya azak hle tiro chu hriata VAWMHRANGA chuan atha engpo ni se tuna tan chuan mangtha mai le an ti chuan thang nawi chuan ai mangtha bia thu chu min hlan chu in to le ma zong tin ke chuan ka thlang che tinan nui vera ti chuan VAWMHRANGA nen chuan in khamlo takin anin thla liam ngai ta ni nuwa VAWMHRANGA te po zotlang khuwa chuan chua san don ta thang nawi lung leng lok lutuk chuan mi tui parol treu mai mei chia zong anu nap mai le a mel than na le duam na zong vong thiang hlima uluk tlat thin mi chuan chutiang ang re nga Pasaltha leiting le mel tha VAWMHRANGA ama nun nge an la lut chu mak point ti soka nula le tlangwal tein mel du na tui puya chuan ain chia thuk hle ani ti chu VAWMHRANGA te ho don meu chuan ain hre chuaka azo na mol mang pui hi athin lunga chuan ron lutin aom dan chu hre thiam lo lek ani VAWMHRANGA hena chuan usang ron zin le vat ruo bu seng zo i mel mu kalo be sei don nia an ti chuan VAWMHRANGA po chuan khuanu kan lama tanganga kanon lang le vat tura ngayang chumi nu reilo te a chuan palai mel poi mu vat karing an ti chuan thang nawi lom lutuk chu nui ver maya dam takin le tin anin vai liam ta ninga nuwa chuan mingchung nu te po khuanin chir thleng towa an lalfa pa mang kula hena chuan lalfa pa zotlang khuan nula tuai tir te mai kanan muwa khuwa wang no te mati mai turin a mel thana samai anu te tanga en ngot chi ni lova a pian la chu dik em boka alian turang lai hi chu alian nal khop mai a tui choi lai kong chawa kal amalan mum nal zia te chu lui pui phai bom tu triau chu mang mai war le thiang lim zuk niamole chu mai ni lovin a o tliang nalin ami dum fia tak maya an meng tal ral mai thin kha hei Pasaltha khar vunga po hian lo mu fu chuan a tong te hi se chil nok zel mai mole tin phur zet chuan mingchung nunga chuan an soya mangkula po lo bu ngutin
กาเฟก็หมุดปุยเปียงเหียนนุละเตลำเดวเมลทรเอ็มไม่ฮิกะเลามุทีนาเฮกาเฟจักนั่งไงมังเหียนจูนุละจูหมู่เวก็ง่ายโดนนี่จูกามุมังกาหมู่ทินฮีนี่ไว้จวนกะลาเฮาระวังตีนันคิสุกสุกาคาร์ฟุงปอจวนลลฟปาอิจันจินเตกันสวยลัวมาเสตลังวาลนเอาปังตักทั้งชัวเดียร์คิมพังอัดสีเนนคานอันอินหัวเราเมลเรียวมายาจู่กันบวยนตัวนี่อันตีจวนมังกุลจวนกาเฟเฮียนโซไลดีไปเตลาจู่ฟังลมนุลตัมตะกัดลมตัวนี้กาเฟทิลตีเทในอินลำหุมายังมาเสมังไงในทิลตีเทนจุงนุงเบรานียจู่นุลาจวนอาทินลุงตักตะกัดจู่หลังวาลจู่มังไงนี่จวนกาเฟเฮียนเจียนในทุยดอนลวามาเสเองมดเจน่าจวนอัตรังกายทวินกริงอันตียมิงจุงนุงจวนจู่ฟังจู่เหล่านี้โมภายเลี้ยงนุลาอินชีพเตหลังวาลในไม้ตูรารีนาอัตหลังวาลเมลมุโลเทเหล่าชุงเตยโปคาอีเฟยมังเฮียนเหล่าโตมันนิโมตีนันนุยรุรัวโอนี่อันมังไอโมนินตีอันดูน่าฟังไม่เนี่ยขานุลาโปข้ากาเฟกันหุมตีร์ตูกจังคานมินเบียกดานาดังได้ไม่สินมังกุลจวนันตียอังไอจุดทเวงเวงคบไม่คาร์วุงไอรอจวนจิกจอกเฮียนอันนี้เลเฮจูตังนุลลักาเฮียนอีเฟจวนหาทกเทตลาเซลาอันตีจวนมังกุลจวนนุยฮักินโออารมณ์ป้าจุกันดาทางทีละอลซัมดุกโตมาเองจูอันตีจวนนุยโฮเลฮัมฮามาบูเซงันโจเฟลดอนรวยจวนมังกุลจวนหลังวัลสมเวลปัสสัลทาคาร์วุงาทั้งจันดาลเตเนนจวนรูดลังไกลตีร์เมลทรายตีเอ็นสวยจูเราเมลทรายเอ็มตีกันเฟียดอนนี่ตีนันนุยเดาสุกาคาร์วุงจวนลลฟปาจุดที่งั้นจวนเองตีกันเงรูดลังลำห้อยเกี่ยกันเปนังเราตียเอเลนักตูฟาร์จีนักกันช่วงไม่ตลองมังกุลจวนเราตียหลังวัลสมบูรณ์เวลเนนมีช่างรัวเตจูรูดลังลำปันจวนนินซุยชวกตะดัวอันรำวัลจีนันเปิลมาเดวเฮียนอารีบุกันชัวละคาร์ฟุงจวนลลฟปาทั้งนวิลมปาขากุมนวปังเตอินทั้งชัวดีรักขิมทัดมายาอาเทนปอสังฟูอินกะริงันีเจรกายขัวกันนี่ตีเชมาเซอามิดเมงเกนขานจามนาในเฮาเล่ามายาโคดังกันจวนลัวกันคมหิงเละอิมิงกันสอยต่อฮิจวนภาษาชาตามตักฮิจวนคุบลับมายาข้าน้าเวโรข้าจวนอาถวยเงเสียเทียมหาร์คบไม่อันติจวนมังกุลจวนนุยเละสุกินอาถวยไม่นี่จูกันดาชาวตังตีเนียอาลาวตียาคาร์ฟุงจวนินรอลเลนลลฟปาอลซัมตักินลาวดาชาไทยเตเรงปอนีลาอารมณ์นูเฮียนลาวหอยสีลาวเจนี่จวนทารุมเนนกันวาวไม่โดนตีนังทุตักเจ็ดจวนันตียาโอ้กวันสวยจริงโตตักเฮกาเฟเฮียนทิลตีเทนตัมตะกะเก่งเตลกตีโตขโมเลโซไลดีไปเตลาจูนุลาปอจวนเฮกาเฟฮีหูมันอีงัดจงอินเองหมดเจนจูโซไลดีเฮียนนาทกโดนาอีโอยเราเดวมนี่งอยเตเลียปุยควรลูดจกิลาอันลัลฟันัวกันฟีงัดโดนเนียอันตีจวนคาร์ฟุงปอจวนจูเฟทิลตีเทนจวนมุจักเลมายาอตูจิงมาตะกะทอนดูวางินอันมุมาเดวาขัวโลวาระตุชวนบาร์โจจวนเลียปุยขลำหอยจงอินันกัลเลตาการะจานเตียนเรียนหูจวนจนหุลมาเลียปุยขัวจนลูตานีมังกุลจวนลลินลำปันพดไม่งอเฮตียงโคเตมงปิงเตจงจาปาวักปนง่ายละเวตีนัทเทนจูช่วงเลมายาเรลเตียลลินาจนลูหันดีลินลลจวนขายตู้ขัวเลตุยเงี้ยเนียข้าอินวัตมคุบเวมเลรำมุตุรจุยเนียมละวังจุโมลาวตียาทั้งจะดาละจวนลลปาเจรกายขมีเลสากันเนียให้กันลลฟปาเตเนนกันนนี่ทุ่มดัวมายาอันตีจวนจูลลจุเทาจอกินไข่โอขอรูปุยเลลรูปุยฟปามังกุละโมข่อยเงตั้งเอาปากัททุ่มเบลขันซอยทะเตเลอันตียา
heti lai hian lalfanu thani le athian nu churan nui lut arin chutia khual Pasaltha ten an mu thut ta ka chuan an nui lai pon top chiang hle maya lal chuan chemte loho teu hei khoro pui cher kai khuwa tangin lalfapa Pasaltha ni bok kan khuaron loya kan van nei te mai ni o a lo ti sota mangkula chuan lalfanu thani chu chi zet thian lo enin a pian chu nala ti hle maya among bor te chu moya tingang mai khar vunga bula chuan Pasaltha hei hliap pui lalfanu ang hi kan khuan kol ve nga tila chu kan wathang moi don vele tin lal chu dek thiam hle maya lalpa chuan ka fanu teang nang mewinin fakta ka chuan tak tagemati mai pala ole lo ti luamin nuamati mel hle maya mangkula pon hoi vualin koimo ka Pasaltha ka fei khalo late lalfanu hian a choi kang nal theini chuan kan khuwa ne in zom dan tur po kan ngai tuang chu mole ke nula chakhi ka ngai san zong tak mai nia tina fei chuan pe a lal chuan ngoi te ian fiam thu dan vel chu Pasaltha ral sha ti ta ka adang dai hle mai tina lo nui vura thani po chuan ka choi kang thei do ne moni le ari mel box sia a lo ti ve maya han ti chin te le tina fei chuan pe a thani po chuan lo ban ve main a fean hum chi chu a hit deuh chok khian in ria a khom mu te chu phe deuh ruaya om dan dang lam deuh chu lalpa chuan lo hmuin khai enge zia chemte an tia mangkula chuan ngoi te lalpa a vain thlashu nom ve mole Pasaltha tui khan la teu tin lalfanu chu tui ten an in tira ma se ani chu chau deuh nge ni a thian nu chuan khum lama chuan lu puita lal chuan in thiam lo du reng su a taksa chau deuh pawni mai theini tin mangkula chu lal chuan aina thlen tira thani po re lo te a chuan ron tho chuak lein mangkula chu en ngoi mai ani po chuan lo mel rulin thani lom le tuk chu sen trana chu nula po chuan makain ti ni a mu tan tir kha chuan aril ruwa mangkula du chu khoilama upamin fapa sang puine na in mel du thin an nia ma se chung zong chu thai boin om ta vek mai si mangkula lo chu tu ma dang athin lunga chuan an leng meu to lawani zanlai ar khon huna daikal turang ini chu kanga in kom chak thei hai kung bula kalo omang mangkulanan ti sur chuan thani chu lom hle maya a che reng chu zang kha in mangkula chu nui le ver thina zan rian bar kham chuan khar vunga le mangkula te chu ko chualung do anin hmuwa mangkula chuan Pasaltha ilong hmu mo a chian na chu zanlai ar khuan zoa an kom chak thei hai hnuai milobi thadonia tinan nui kura zanlai ara kuang thliai ti chuan thani po thom dim tak chuan an kom chak thei hai buk bula chuan ron kala reilo te hnuwa chuan a chak loka tang hian thani ke mangkula o tiri riat rual chuan a tho hal mai mangkula melan mule ta ga phei chuan hlovang ni hau lovin athin phu chu rang hala mangkula po chuan hrethiamin hei lalfanu naktu ga kan chuale mai don sia hezan borok thiang nom takhi hlim takin mangang o an tia thani po chuan a chilutuk wange mangkula dara chuan a bei thlop mai engdang reng ngai tu thelo mangkula ma chuan I helovin atlom tani lalfapa min sereng la kan khuiron tlo le nge eng cheo ti sep pa chuan mangkula oma chuan a bei hle maya atu var triana chuan cherkai mi sang ho po hliap pui khuwa chuan chua sana ni van laizol vel ti chuan ngon hnuai dai rui main thlenga mangkula chuan helai ngo chung chu rin ai takina dai nuam hle mai tian hoi vualin cheto hleksu khati za ron kal chu rol hala chetin tumaniang mo ron ti tu lam chun en thap maya Pasaltha pakhat chuan dokei a phong chel tu kan ni boka an ral thuam ko da thak tir watte aron tia dokei vunga chuan
in ral thuam te ka da vek ro an ti fiek le thaka mangkula chuan a lu han thing mutin a soyang chuan in ral thuam te ka pai thaula ke chuan ka phole karal chem hi ka pai thave don lo an ti chuan do ke vunga thian pa chongdu ma chu zalo tak hian an nui haka Pasaltha in run lui hi ke ka ngai thei thak lawaniyo tin anau te pahni hne na chuan an ral thuam chu khom turin an tira heti lai hian do ke vunga le anau te pahni po aron tol hnaya chongdu mai ro chu in ring tok ti hriat takin chulai thingkung heng chuan lo thu vei dara mangkula chuan thil soi fiam ma ne so taka min an ti vel chu le tia pho chun lek kang thutin a mat lang wal pahni ron kal chu aral chem chuan vai thu nok maya a che chu ran em awangin do ke vunga point chu tiang thil chu thlengang ti ring phak lo do ke vunga le anau te pahni silai chu puak rual thotin ma se mangkula chuan a phoina lo danga do ke vunga telama chuan ron dok chuak zok mai an che man lo ani e chongdu ma po chuan do ke vunga lu thlok vok le anau te pahni tluan hmu chuan Pasaltha na mai lo tak mai ni ti hrenghala a chengrang chu ran au tir ve ta ma se mangkula chu a pho lo in dang le in anau te hne na chuan tu ma khan che la du su ka fei ka ron the pheula tok mai an ti liam puata a fei chu Pasaltha khar vunga chuan ron the phein chongdu ma silai puak fel chi ti chuan a oma fei chu ron bur chot maya mangkula cherang lutuk chu khar vunga po chuan a voi khan hmu na nia ama ka ti hle mai chuti line zapui kholama ve thung chuan VAWMHRANGA chu lunga leng thei em maya chutiang tak maya akai na soi fia thiam lo tong tluang pa ngai manga soi chuangai nom lo khopa lunglen na chu maka ti ni khuala chu thiang kuk mai sia thang noi ngai chuan zoite hian an kom charlama chuan a zairat arata hun liam ta chuan chamin hetiang ang ema thang noi ngai hian awmang ti chu suang tu ngai lo kan nuna lunglen na ron thlen tu te hi kan nuna kan da poimo tak an ni thina thang noi chu ata na lo ri nom thei tak angem ma se a mangai thu thang noi ka tanga hriat khan angai tu na sual te chu tleng fai thowa ma se ti thumal hian zona hring thina chu chuan anun ram vuak chau changa nei thin thang novin kam hangai rengang cheti ma se lunglen na nei mi ni ve ngai chuan lunglen na thlipui sang laka chuan a chana tha thei lo ti te thleng chuan angai tu na chu kala chuti lai chuan alo muthu ni turani amanglama chuan kham chordo rualrem lo zet maya hian alo oma a pialoka chuan var pari chulo nui senin kathian ilunga leng hle mai mo tiaron pheipa chuan amal te chulang var hai maya VAWMHRANGA chuan kathian khoi ti har thin hle mai atagrama in tong le thei taila kalunglen na le kho haran na te hi are deuh ma na ilodam zelem antia o kathae ibula kom chi hian tinge hun hi kalchak em mai le sakhino te in anu bela ngai ngam taka amul ne mano kham ngai lawang mai hian i tak sang henga om kham tik ni ka nei don lo chu ni hi tin VAWMHRANGA oma chuan chul hawa chuti pa chuan kathian ilunglen na hian awachau mek cheti hriala hemi wang hian itum rami thlen theilo pha jok theinia Pasaltha mangkula hian chimlam tlang dung hi aron fangtan meka anuna rong em maya chuti rualin ramsa le ranlaka thinnel takani le thunga chuwang chuan mangkula nen hian in tong thut thein ni nakti pa sai pui nga chunga lokalla kan unau pa tiela chuan nun chana zirti don chenia kathian cherkai Pasaltha mangkula hi irin phak bak ina tuana rang dona tu nei din huna hi chuan in hne kherlovang ani hne thei tur hian in ta hriam le zuala ngai ni tina o chu hlatel tela VAWMHRANGA po chu har zuya anu chuan taya imuthu ni mo i chaw dewani ange zotlang upamin fanu chu eng tiang taka mel tha nge niang kam hu ve chak hle mai he tiang em aka hrailung lo ti leng thei mai chu aron ti ta ka chuan
VAWMHRANGA chu a sen tran mai in chunga chuan lutin taya lohote hei tlang sang atanga kan lalparon mutu te hian iming hi akaran lam tel le zau thina kan phulo fakna te kan don hian minti chatu turatana kan thinlung phuar bet tu hi ani ve thina chutiang chi chuan mei chia hi itana mi tor hlel om inuna buaina thlen tu ni theinia apar moi en kolna konga le I than len tir dana zirin inun ram e chatu ni in anni lo theya chu wangin hring nun hian ama ngotin om zia nei lova nun po hi engma lo mai ani anti thina ma se pian chan kan neya kan pian chan kan ti hlo tin dana zirin nun hian om zia nei zok thin me chemit meng moi taka hian mi pa te nun om ze chan na le hriat fiana thui takain ngata me chefing chuan chu muthiamin mi pa te khub zoi to chu ti chak theya tian zil dapin chu tiang nu fel le thil chik mi chu an wang telani atuk thumna chuan VAWMHRANGA chu ma taka thovin sai pui ngolam pan chuan akalta khuala chula thim hle maya suang do lui lam pan chuan kal zelin luet hen ma chura lungan ti lai thlen chuan fere san hun velani towa ta chuan tuk thuan te barin vaiberan paktal tala tun ma sai pui nga chunga lu laya athian la sinula ne na anwa naram te chuan thre chuaka lunga leng veng mai heti lai hian zotlang lama po VAWMHRANGA ang thowa lung leng thang nawi chuan eng ti zai reng rel theilovin azoi ngoi maya anu phei chuan oi nang hi kha Pasaltha khan alo tlom man chenge ni ati ta khau mai thang nawi ril ru na lutuk chuan kanu luang du pang maya mi pama duap turin min ngaim ni khatlang wal kha kangai na ti ro chuka zep love ti nen su hlapa thang nawi nu chuan chemi imha ka ngai wang zo kania ente mishing taksa ti danglam tu chu khuare ni khovel moina thak danglam tu po nakin hunani bok mangai na meu po hi hun danglam kara chuan danglam ve fawania thu tiam lek phei chu atiam tu phurna re rualin to mai thin chu wangin khatlang wala ka khan ril ru pele tuksu a thalawe ka ti na ni lo tlangwalin ngai tlom takani ti po ka hria apom du tak che ni chuan chan che zo kai din huna alaron pan maeng che ati tange ngea VAWMHRANGA po sai pui nga chunga lu fel meu chuan hun rei tak chunga kal to lo wange alung chu leng veo maya var parine na anin ton tran tir na mun chu thlengin chulai vel chu hnim hian alo bo khat lek luk towa ta chuan ria buk te sualin an sam faya ni po kola herboi to ti chuan menun trana chuti lai chuan achak loka tang hian kha Pasaltha zanriatan sakhi karon ken chesin aron ti thut maya VAWMHRANGA chu chulama chuan an hoi vatin asilai ko po chuan a hoi ve ngala tlangwal pian thale mel thatak mai hian aku chun beng thakin icherang hle mai ma se kha aya icher ran deuh chula ngai ni tina ron nui vara VAWMHRANGA chuan amang lama var parina soi kaunau palo omang ati te khan ngai tua kathian iming hi triala niem anti chuan kau chuan ka ming nen lama lo hril vek che ni mo angai thei khop mai che na lo ti daya ti chuan sakhi te chu chanin asa chema tur akwa chung te chuan siama reilo te a zanria chun bar dun ta zanrian bar kham chuan thla poron chuak du toin a eng em mai le ngal ngo chung thinglian tak kara tang chuan aron chun porui maya lungleng mi tan chuan lungle na thamani triala chuan kathian hun ka nga vak lova kau nau nu soyang khan I hriam lekhi chu dik viawa ma se du ain I tuan hi alarang tong lo dewani chumi tur chuan nun chani ziranga ya Pasaltha mang kula fei hi fei narana ni lova he fei hi kan ho tu nu chong tin leri fei nia poi doi thiamin huai kal tlangin aruk chua saka lak len mai thei poni to lo wangin ti chiata ngai don ani tuna hian cherkai kho Pasaltha mang kula hian a kol meka ne thei lo tuka tuan rangani to rualin
chak em mai bokani ti hriala chu wangin khualo war se I mabak I chan pual hrenengin I thil zir tura chau iril rui pedonia antidap dapa VAWMHRANGA chuan kapa thattu fapa aima chuan kapa thattu cherkai kholalpa thang minga hi ke chuan da that vat ka duni ma se chumi tur chuan kan tlangwal ten tam tok lova alo tia lasi tlangwal tiala po chuan a hre thiam hle ni turani hranga I beidon mai ten le I thil ton turi ke ni lo soilok chi chu ni lova a thian po thiang hek lo khuanu na veng him don chelom an tia ti chuan muturin buk lam chun pana cherkai lalfa pa mangkula te po zotlang chun hnai hle towa kara zan khatan riale chuan nuam sain zotlang chun lu theidon ani dungtlang ramwal chin an thlen chuan Pasaltha pahni le tlangwal pathum chuan sajuk hin lo oka chutia sajuk tlan chu tumin lengvel chu lo chai pharin mau te chuan an hola an nui thoma tang chuan mangkula chuan a tu tenge moni le pumpel kong an lo hrian miel chuan alo mom don e mai karin ain zo tlang khua hi hla hrep maya tin thom ri le hak lampan chuan a kala thomom na wa thlen chuan mangkula chun ding chatin a thil mu wang chuan en seru ngala khati ta ka sajuk kha chai chiam anga em ni indu ni chuan na hrem han lo turin ka pula khatia chai kol vel khaning ma kongro asulove awati ta chiam maya dungtlang Pasaltha chuan kan ram chunga sa te chu kan du danin kan suwa samang chu nanga vul pon ni leilo alo ti leta mangkula chuan kha sajuk kha I vula ni bik lo alo tia Pasaltha khar lian a chun nui hul hakin kan ram chunga theira chitin rengan ei chuan kan vul tina ni maya a reng thua tu thu pe khian nge helai ram chunga keiron pen lu renga kan sajuk o thlawang teron hauwak mai ni hriam le kher hin phu deuh nge ni tina ron pan hnaya mangkula chuan ani chuan hriam tel lovin kan soifel mai donem ni tina ral thuam chuan da dungtlang Pasaltha khar moe chu rang takaron zuang chuakin aban chu ron vai ngal fu mai ma se mangkula chuan olsam tak hian alo man chata khar moe chuan akut lelam chu ron vai le ngalin a beka chuan ron risak mai mangkula po an pai ve khat khata khai mi rang kut ka vai khat don na ni tlat mai tuna chuan ke ve tina ron leu pheita khar moe chuan lo tlo thal top tumin ake chu lo lenga ma se mangkula chuan akere ka manin nan vir pui tak takale an thang kora chuan a the thlata dai mai a the tu thapek chuna boka aleng thanol nol maya mangkulero chu tha chu don chaumati mai turin ala zana samai rang takina zupan lea khar moero chu lunga lo in tausil dewa alo rum tua mai mangkula chuan na zeta chum chuan tum lea katlome ichak zo kani khar moe chuan lo ti tham chuaka mangkula chuan akut zung chalan kokin voi khat ma kha tiang khan ram sa soi sa to reng su malina zong ngai lo nia ram sa te hi tlang sang an kal kuala an chodu zong tam na anom rei ve mai ni ram hnuai par theile ra te hi I phun vekani lo chuan heng ram sa te I chom mangin soi to lo la in ti nei tu vak du su sajuk vul theipa tlo lituk mai tina chhosan tanul nula chuti lai chuan VAWMHRANGA po lasi tlangwal nen chuan nun chanan zira triala chuan tuna hian fei kam hang dona amai ro chu he fei hian a tina thei don lo chenia kha lo in ring ro tina ron hol phei nga zok mai VAWMHRANGA po chuan nal taka lo la levin triala ro chu mu man lo chuan a pilbo le daya chuta VAWMHRANGA hnung lama chuan fei ne na ron in kho chuak zoka an hnunga tak mai chuan a ron suwa Hranga kan bo thu ta wang kha ni tal buai dewani tiro huai ho chen chil Pasaltha ro thap tak ilama chondona chuti huna chuan imit leibeng hi tangkai takini mangdon nia
tu na hian mang kula beita la in hunga khana feina chun man dai don che ti na ni irin aina rang don ania chu wangin tu na kan ti thaleng tin triala chuan a fei churan vai le a chumi rual chuan thingtum te deuh hi aron chelek tela VAWMHRANGA chu lo lum sonin a kol hnam chu lo vaya chumi rual vek chuan ron zuang lu ngalin a kol hnam chu a zum lam zonga hol lu pa chuan triala chu bo le ta dai mai ron lang le thutin a kong zona fei sei zet mai hi a kham phei zong chuan a ron vaya chu dang man ma se thing tuai bungero chu dang man talo a oma chuan ri okin a thal ta hual maya triala chun nui hokin ma chu kan son vionia tun aya tuan rang le zual tur chuan imit le beng khai man thia mangai eng poni se nak tu lama kan chun zom le don nia tin bu lam chun pana zan rian bar kham chuan triala chuan ding le ve siam man dan te chu zir tira VAWMHRANGA chuan triala chevel le ake che dan chu chik takin lo ena siam choi chunga kut thlang nat le zual dan tur te chu triala chuan an hril mola VAWMHRANGA po ma son chak khop mai ma taka chuan an mua hemizan vekian mangkula terian a bungzan hnuai chu ria bu sual na ta na rem em awangin mangkula chuan ta chuan ria bu sual turin atia tlangwal ho ero chun phur lo khop mai an mut dona chuan bungzar chu chelui luaya nutling nui kur le bungzar au tur te wang chuan muhil theiram ponom lo tlangwal ho chun phok sha maya mangkula chuan mai chuan le zan khat lek porin phal lo mo a tin hok zonga che po kan ni lova khoi nge pasaltha ka fei kharon late tina fei chuan bana a bula lunglian tak mai chuan vuain a fei ri vuk chu huai ho chuan an hlau deuh nge ni an re zui ta mak mai kan mu theyang imu ngule tia bung zum kara chuan vamu kukin reilo te chuan nar bora khualo var chuan VAWMHRANGA te po an bu vela na thial na te chu jing ni chuak chuan ron chun tle sa ta triala chu lo tho dai toin tu thuana lo pe dai to mai VAWMHRANGA chuan khayo min tho khala ni mo tina zakhle maya anila chu lo nuira arain hranga kamu hil ve hleine zan khoin ka veng chea kauin veng him tur chen min titlat mai sia eng tin nge ka mut ngamanga alo ti maya chu jing ni chuak tan tira chuan triala chuan ding le ve man dan te chuan zir ti lea a bei pui tur pasaltha te thi sen zamin phiar dan atanga chetan lak dan tur le anti sholin san mar dan atanga chet lak dan te azir tira in tha dul hun le tongka vau thin rim dan te chu om zenei takin a hril boka a chan chu thin rim na hi chet sual na olsam kailon masa ani sia tu thuan an bar zo nuwa chuan triala chuan tun tum chu feilem kamang to don lova pho nen karon che to don ani nang po chem pui le kol na mi chelek tonga chaklam mula khian chun chofang mai ni local don nia khoi tangin nge karon bei don che ti chu imit leibeng man thiam dan in hril to don ani tin triala chu reilo te a tham ral le ta VAWMHRANGA po chem le kol nam hang chuan amain buk bula chuan engema chen nun chanan zira ading le vei po arin ai tak chuan a mang thiam towa chofa kun ma deuh chuan a chak tlang dung chu anak pe zong in a luta thoma dim thiam khat boka na thel ro tak po chu rimang hlek lo hian a rapa a chem pui le kol nam chu hum het sal mai chuti lai chuan a hnung lama tanga feiron thori hriat rualin rang tagina kun hniama a kol nam chun vai pa zok bokin vai fuero chu nei lem lo rang taga ding chu le chia ti chuan a bula triala chu ron lang thuta a pho chun ron tau chor atumani VAWMHRANGA chun lo tlo le tin chumi rual chuan a kol nam chuan vaya triala lu chu vai fu teu khop mai anila chu bo le ngal daya VAWMHRANGA chuan a bek zona ron thophei fuwa hriat rualin rang tagina kuna triala ngala chuan an to sak pop maya triala chu bok khup ta thlop mai
aron hoi chua le chu VAWMHRANGA kol nam chuan alo chuk tua chat maya chu ta zong ron nui varin hranga karin phak bak ini tuana thatlat mai I chak zo ka ni an ti chuan VAWMHRANGA chuan lom thu te lo hrilin imi pui na wanga ni damdap chuan alo tia tiela chuan aip te tangin chem seivak lo hlai thazet mai a mor zum taksi ama chem pui chen vel chuan phora hranga he chemin hum chin te ita turani hi kha chem khati bo lo la mangkula feiti chethei tu turani an ti chuan VAWMHRANGA chuan an hum chin vela a paeta na siam savun chuan petela chutia kol nam le cheman hnung puak ta chu ain me tak zetani tiela chuan hei eila imit le beng hriat na thazam te kha ati chak zual dona I puan ven ti nget tu tan he sapui ze tial moi tak hi I konga khani sui don nia tin a konga chuan an hren be saka ai tur pek po chu ei ngalin VAWMHRANGA chu zang hok hian ein hria ka thian kalom hle mai ka chungai than nei ka hreneng to don ani thu tak zet chuan lo tia tiela chuan thian kara lom thun soi ngai love in koi thlen huna poi pasal thai hmunga I thei na hi eng ang tak nge ni nem nge na niang Pasaltha hei hreneng la ti sa chak na that chiat na thin ur na chapo ne le duam na te hi olsam taka thi pui thamani an laka nang chuin veng thala fasha te ta na ron tlak mi chia te hnen thleng phang nun tluang tak nei la I thei na hi chapo pui ngai su I chapo ani vai chuan chumi ni chu itlu chiat na in tan na ni turani re thei nun hreom zia paltang tuinia mi chia te bula I meri tilang tam thin don nia midang hlim thla nun man hi kan ti turani lo ti po thei ngil ngai su an ti dap chuan VAWMHRANGA chuan kalome ka thian kalo nun pui don nia tina kal ngala aron le hoi le chuan eng ti gang e kanin hmuleang an ti chuan tiela chun nui sakin hun hian zangai na keng telani ngai chuan eng ti ga mo chuan dam takin kanin hmuleang hring nun vong tha vong thiang hlim reng mi lo ni la moi tak le fel takini hun mangla malina zong don chenia tin akal liam thleng chuan chu tlangwal chuan a thlir wanga ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga tuntum chu nga chiar top lama ka hroka za ka khu vak maya an boi thak thin khop mai